o isa so te chanela kan lo lom chu a tun trum chu Israel lam kan han thurbing vele thung dona inka hai kalpui ani amitang in thleng boruak halian khop maya he thu kan bo sei lai thleng hian Donald Trump chu Israela zin turin in buat sei Air Force One chuang in thi thar the dar tu te a koma tiang vel chu thil thlen dan ani a Air Force One chuang in Donald Trump chuan Gaza in dona atop ta tina puanga maro chu Gaza in dona atop chungchanga puan hi voi ni lai ani to ni inka hai lo om to khan mitang in thleng na te po kha lo om to a kata khan Gaza in ka hai top thu kha Trump khan lo puang to bokani kha US President Donald Trump chuan Gaza in dona chu atop ta ni in na soya inka hai na in tu na hian mitang in thleng na turin thilakal tame kani ate hei hi thil la thleng ai lo bani a remna le mon na Middle East a hian asiam dona ni ti in Trump chuan a malak na asoi Egypt a hian Gaza chungchang mahun rel turin summit lian taka om dona heta hian India Prime Minister Narendra Modi po somania mara chu Minister of State Then khat Modi chuan a tir thung dona China President Xi Jinping po heta hian he summit a hian som zinga atel Xi po hian a Minister Then khat a tir don bok nia hriatani tiang vel chu ania Israel mi le sa Hamas tina an hren an man te ha Israel kota an hlan vek huna Israel chu chele angem ti chungai dan lian takani chhomeka chumi a thlen to lo na tur le Israel in ron beilo na turin Hamas chuan a thian ram Arab ram te chu mala turin a dua security guarantee Gaza peturin an ngen ania hei hi Egypti la hian an rel ngei porin ombokani reporter ten an kom na Trump chuan ingai dan tlang takin min hrilla Israel le Hamas in dona hi atopem in dona hi chun zom le ani angem antia Trump chuan rang taka chang in dona hi atop to ni in dona chu atop ta ni tin a changa Trump hian helai Middle East atlo mek na tura hian US Secretary of State Marco Rubio te US Secretary of Defense Pete Hegseth ten an zui dona chuti la yero chuan Netanyahu chuan nimin tlaya athu soya chuan he sipai campaign Israel in Gaza a Hamas ho zui na hi ala top lo ni in asoi vele tamo mai chu Hamas ho lo thon ber chu ni Israel sarkar chuan Trump Gaza remna ruam man na siam first phase chu kalpui mekani ti soin Israel cabinet chuan first phase atan vote an thlaka mitang in thleng ton na tura in ka hayatan Israel cabinet chuan vote an thlak me ania in dona ti top turin vote an thlak lo ni in Netanyahu chuan a soimo mai bok chutiang ani chuan Israel ru hi a hriat de ruak angem Hamas tena Israel mi le sa an man an ron chu anwa hian Israel chuan a thil tum chu atum tlang ngat angem ti chu ngai danom thei takani ta he thubot seilai hian US train Donald Trump chu Air Force One train thlok chuak towa darkar li bor vela thlok anga Israel a thleng do dona he thu yang thlak hi chuan a thlen ngei rin om to bokani US President Donald Trump chu Maryland a Joint Base Andrews Air Force One chuangin tu thar the dar tu ten an komna taktu khian mi man te chuati ran ni to dona hemi ma hian Israel lama ka thlok dona ni Gaza in dona ti top chungchanga Egypt multinational summit na yani dona ko thlang ram te Muslim ram te Arab ram te la Israel eron tel don lova Hamas te pon tel don lova sarkar lian zong he hmuna hian kan fuan khom dona ni tin Trump chona soi everybody is very excited about this moment in time atia he huna hian mi zong chu an limin an lom tak zetani hei hi thil danglam takani ti in thlona chunga a chuana tu thar the dar tu ten an komna soi bok ole Netanyahu chuan hostage chua malokin in pum khatna a minister tele an ram mi puite chunga adila in pum khata om turin ngen na asiam in ngei tak le in pum khat takin kan omanga ni tuna hian kan mi le sa Hamas tena an man an ron chua dona ni a sipai campaign ala top lo ti hi kan hria tanga ti in Netanyahu chuan a soi Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Gaza Stripa firfiak pol ten kan mi le sa an man te an chua tur hi thil ro pui takania kan tanan kan hena pakhatani ati hewang hian kan in pum khatanga ya kan na kan la hlen zolawa mabak kan la nei ni ti hriain in pum khat taka tu na hin kan che tangai ni ati Israel hian aram himna laka aram himna turin har chatna ala tok me kani tin asoi boka omzia chu Israel ina indona Gaza indona kalpuya athil tum pakhat Gaza chu Israel tan ram lo om mani to lawang ti chu ala thleng dik tok lovani ti chu ni ya
hei hi engtin nge Israel hena don chon zel don ma alak zel don le kan mi le sa Hamas ten an man an ron chua tuna hian hlimna ni ani kan hlimin kan loma amaro chu loma la kim lawa chan chu Israel chu ala him lawani Hamas te laka hian Israel chu ala him tok lawani chuwangin kan hlimna hi in chuan na tham le kan hne na anga chiar thei ni ma se tuna hian Israel ta na hlo tur khopin anin siam thale thaya chumi chu athlen kan rem ti don lo sipai campaign hi ala top lo ani tin tene hu chu ana soi hun rem chang kan zonga nga kan tho ho na chuan har sat na hne tuwa min siam don ani hun rem chang chu kan mang tang kai don ani tin tene hu chuan ma hun a soi hostages chu ma a video statement asiama IDF Chief of Staff Lieutenant General Eyal Zamir chuan Hamas sipai laka norna lian tak kar ni chung lian tham takin kan kalpuya complementary diplomatic move kan nei rualin Palestinian terror group laka hne kan changani Gaza Strip atangin State of Israel le mi pui tan lo om lo nan security reality siam turin ma kan la chunjom zel don ani ati mitang te han lo kir le ta ka wangin indona kan kalna tur thil poimo tak pakhat chu kan hlen chuak me kani ati heiom je chu Israel in Gaza indona athil tum pakhat a hlotlin tak thu a soina ni chu rampum a juda te thil tum berani ti in Zamir chu ana soi indona kan sipai himna le saltang te himna chu kan ril ruwa poimo bera indona kal zel tura ngai tu tur poimo taka omta ni na soi precision le professionalism nen kan che systematic le mo phurna sachiang takle nei chungin kan che boka kan mi le sa Hamas tena an man te an himna ti chelo turin kan sipai te fim khur takin an che thina ni thutlu na khir tak kan siam mangai bok thin tin Zamir chuan Gaza an chet dan chung changa soi bok Israel chu kil tina tanga be na multi front war kara ala om ti soi boka IDF thil ti dana hian Middle East le kumlo om turatan kan security strategy chu kan siam thar le me kani kan ram himna mi pui himna chumi chu ader thong em ti kan ena chumi tan chuan malak na thar chu kan kalpui don ani ate ani na taka chuan lomna ni ma se har sanna tam takin min huak brenga min huak me kani kanom na le kan himna turatan kan film khur chhun jom zelangai don ti in Zamir chuan a soibok natene hu chuan a cabinet chuan Palestinian security tangte chhuwa turin kan mi le sa Hamas tena an ron chhuwa chumi rulet nan chuan Palestinian security tangte chhuwa turin vote kan thlaka Donald Trump ro manna asiam first phase kan pom zia tilang turin vote kan thlak bokani ama ero chu indona ti top turin vote kan thlak lo ti in natene hu chuan a soi tuna first phase ringot po hi Netanyahu a thopui far right thopui vitamin ben gavir tele a thopui than khat te chuan an do dalna saviava amero chu tuna hian first phase kha atam zokin Israel cabinet a khan vote thlak mangin an thlop ta ni kha Finance Minister Bezalel Smotrich te Settlement and National Project Minister Orit Strock te Ben Gavir te chutiang chu tuna deal do dal tu te zinga hian an tel inrim na kan zia hian stage rang anei ti in religious Zionism MK Moshe Solomon Israel party roi tu chuan a soiboka stage khatna chu mi man chuana tura inka hayani stage ni chu Gaza le Hamas ral thuam ti bo vekania chutiang chuan Hamas hian engti kong ma in Gaza Strip hi an thunun thei lawang tin chutiang ani chuan kanin dona kan thil tum te hlen chu ani don boka hein dona har sa tak hi nena changtu chu keima ni kan ni don ti na ni ti in religious Zionism party chuan thu chuan siam ve boka he thil chungchanga hian Israel party then khatte pon lungrol lo viawa maro chu Israel mi le sa Hamas te na an ron chhuwa theina ta na first phase deal kalpuiro adu tu an tamberta ani kha Israel le Hamas ten mitang in thlengna tura inka hayan nei le tuna first phase an kalpui mek azo nu hian Israel chuan Gaza abe chhunjom le angem ti chu zona lian takania amaro chu hi Israel hian chiang takin engma ala soidu big lova first phase hi hanzo phot se engtin nge ni ma lak zen ani don amaro chu rin thei de uruak tur hian kani china kan ngai thlak tak ne te ne hu te pon Israel cabinet khan Gaza sipai campaign ti top turin vote kan thlak lova mitang in thleng theina turin inka hai nei turin vote kan thlak mai ni ati ni kha chutianga kan ma huna harasatna omte sutlang thei turin kan in pum khatanga yani tin tetene hu chuan a soi ani ole khati china khan kan handu tok photanga Israel ma hun hi la chiang lo vio Middle East ma hun hi la chiang lo vio mai Hamas ni Israel mi le san ron chu ve khuna
Israel chuan a thil tum ti hloting turin sipai campaign hi chhun zom le mai awm mangi ti chu ngaidan lian tak ani mek ani ama erawh chu chumi a thlen lo na turin Trump le a kai hruai sarkar te a thian ram Arab ram te le sarkar engemaw zat chuan Egypt lama Gaza mahun first phase zawhnu second phase lo awm tur le chumi piah lam Hamas in a ral thuam an tun theina turte Gaza atanga Israel sipai zawng chhuana turte Gaza mahun Gaza ro rel tu tur chungchanga in ron khom na le rom ana siam dan turte chutiang chuan an clear hawin malak dan tur an choi ho don ani a enge an rel chhuah dawn hi hriat a chak awm khawp mai bawk ole thu thar awm chuan kan la ron thlur bing zel tur anga yang